tun trum ka video a chuan Realme 6 Pro le Redmi Note 8 Pro karon Khaikhin le do na chumi main ka channel te ilo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakla tin video thara piang ilo mu theinan apia notification bell kha min lo on sak don nia kan soi tran tak tak main mobile phone kan lei don hian eng tiangin nge kan lei tur hi kan te thin ti hi toy te in han soi ka duwa achan chu tuna sumdong mi te kan lo ni theya tin phone charge mu mal man lo ang te kan lo ni the tin thala ngai na mi te kan lo ni theya tin game khel mi te kan lo ni theya kang ho zong zong a khanin apoi mo chu phone chak tha hrim hrim a hi apoi mo khop maya e kan nei na tin phothi chuan asang lam hret zel hi apoi lowa achan chu camera te whatsapp te game te ka tiang vel kan man du achung application om ho te kan man du na sat thina wang hian phone chak tha hi apoi mo em a phone chak tha lawa chuan application tam de wan da chuan phone te he timuang rui theya kha wang hana chak tha hrim hrim hi chu apoi lo lam zel zo kania tin a battery atlo thang em ti te em tel thi ni la achan chu tu nang lai chuan phone te kan khoi na sa to a alo lo zung zung thina phone battery thalawa chuan ka wahan battery sang lam te ngai venila tin khala chi kha kan ni kha chuan eng hinge camera tha ang ti te khanga event bokila tin file le document poimo ang chi da thin da na sa thin kan ni kha chuan a storage lian ang chi te internal memory lian ang chi te kha khang ho kha apoi mo le dona chumi tur chuan phone chak tha memory lian tha tin battery po sang kha poi mo a chu mai pia lama a battery lo chang po han char sa full zung zung thei ang chi tunanga chuanin aron ni deuh thum to a fast charging te aron ni to a phone charge hi arei lu tuk to lowa ma se chu ti rual chuan tunang lai chuak ro ro a po hen a chak le zual bik ang chi kha a om le ta khang te kha phone kan lei do na khana poi mo a khang kha ani nge ni lo khang kha telem ti te kha e entry ni la thavia watin mobile phone hi kan keng kwal na sa a kan ak mu mal man met lo ni a thalai zinga phei chuanin han ak wang wang ang hi kan wang ko pakan hum chuak deuh renga tin thalai chok lo a po hen ani tho chu ka ringa chu wang chuan a hum vei wa te e a ken vel hrim hrim a khoya vel hrim hrim te anuam em tin phone rit nge ni a phone zang tha ken nuam tiang te khang te kha lo te ula tin phone a chak that le chak that lo em sia du chuanin a processor hi apoi mo le a processor teng chipset nge man ti te tiang ho hi riat ve zel hi apoi mo a chu tan soi masalok dua ti chuan tuna karon compare tura ka soi Redmi Note 8 Pro le Realme 6 Pro Khaikhin na kan nei chaudon tananga pakhat na chuan heng phone pahnih te hi Redmi Note 8 Pro zawh hi October ni somni pakhat sang hi som pakua khan an launch a ti chuan Realme 6 Pro hi kumin March ni som pathum khan an launch ve le a model chu soi ngai lo kan hre ve to a Android system a hian Android version 9 pa ya manga Realme 6 Pro hian Android version 10 ka manga chuan dual sim ve ni a sim 1 le sim 2 kha nano ve ni boka in 4G le G lo hi chu soi ngai lo ada taila tun live phone 4G lo hom to lo ti kha shape pokila tin atlang pui thuakin kan soinga chip chiar lu tuk man don lawa video te thui lu tuk lo nan a seizong hi 6.53 inch anta Redmi Note 8 Pro zawh hi
ti chuan Realme 6 Pro hi 6.6 inch ani ta cho chuanin ti khan lo compare mai ula nangma ni khan in ngai tu na khan nge sei zoka enge toy zok ti te ti chuanin a storage a hianin Redmi Note 8 Pro hi 64 ania 128 po omboka chuan Realme 6 Pro hi 128 thawani ta ni 128 ve ania storage hai internal storage a hian chuan a camera hian 64 ani ta a 64 ve 64 ve ni ta a battery a hian Redmi Note 8 Pro hi sangli zanga mAh sangli zanga ani ta a Realme 6 Pro hi sangli zathum mAh sangli zathum ani le boka a battery a chuan ni china kan soi ang khan sangli zanga hi a sang zoka tuna sumdong mi tei lo ni chuan emo boi tak charge mu mal man lo tei lo ni mai theia a battery sang zok thei lo tha zok mai theia ma se nge ka han compare zelanga a battery niam zok po hi lo poi lo ve thut theia ti kha kan sei le du boka longai thazel ula top thlengin lo en ula a battery niam zok po kha alo chelo ve zok thei tho boka a battery sang zok po kha alo che ve zok thei tho boka a top thleng khan min lo ngai thak sakula ti chuanin fingerprint sensor hi om ve a ti chuanin a hei thi 161.7 mm ania a width hi 76.4 mm ani a pakhat hi Realme 6 Pro hi 75.8 mm ani ta a thickness a hian 8.8 mm ani a Redmi Note 8 Pro hi Realme 6 Pro hi 8.9 mm ani ta a ti chuan a weight hi 200 grams ani ta Redmi Note 8 Pro kha Realme 6 Pro hi 202 grams ani ta chuan a color a hian gamma green hello white shadow black electric blue ti te om ta Redmi Note 8 Pro a hian ti chuan Realme 6 Pro a hian lightning blue lightning orange ti color te om ta a moi ve viau tura chuan ngaila arong atang hi chuan in a pon lama tang han en chuan tun lai phone chu han thing lu tuk le an za pui om deuh ang chi kharon om to lawa an al thei ang bera ron thuam han en mei po amin hi thei deuh veka ron siam hi ni to wang hian aron neu vak don lo ni a screen size hi kan soi to khani a ni china khan chuanin kan en ze langa a screen to body ratio hi 91.4% an ta Redmi Note 8 Pro kha Realme 6 Pro hi 90.6% ani ta chuanin chipset hi poimo ta ni chipset phone chak thalo ni china kan soi khami kha ate na deuh ber tila kan soi sual lo nga MediaTek Helio G90T amanga Xiaomi Redmi Note 8 Pro hian ti chuan Realme 6 Pro hian Qualcomm Snapdragon 720G amangta game khelmi lo nia phone chak thra kan du ha chuanin Qualcomm Snapdragon Qualcomm chipset hi a thra khop maya man thei chuan a chak thra zok ti na ni chu ti chuan processor a hen octa core ve ania 2.05 gigahertz
anita Xiaomi Redmi Note 8 Pro hi ti chuan Realme 6 Pro hi 2.3 GHz ani le ta ni chuan 64 bit ve nia graphic hi Mali G76 MP4 anita Redmi Note 8 Pro hi Realme 6 Pro hi Adreno 618 ani le ta ti chuan Xiaomi Redmi Note 8 Pro hi 6GB RAM ania chuan Realme 6 Pro hi 6GB RAM tho ania boot up time hi Redmi Note 8 Pro hi 16.0 ania Realme 6 Pro hi 22.0 anita internal memory hi 128 ve ania ti chuan main camera hi quad ve nia quad camera ve apani hian chuan mase heta tak hian a in thlau na chu camera hianin Redmi Note 8 Pro zawh hianin 10x zoom anita chuan Realme 6 Pro hian 20x zoom anita ni ain zoom chu ain den lei viau don ti na ni chu zoom ve angta ula in thalak tur kha Realme 6 Pro chuanin in zoom kha Redmi Note 8 Pro ai chuanin 20x zoom lai ni wang khan ala zoom na satte ta chuanin front camera hi single ania Redmi Note 8 Pro zawh hi chuanin Realme 6 Pro hi dual ta a thalaka pawh kan hmu nga Realme 6 Pro camera dan kha front camera zawh dan kha USB hi type C ve nia ti chuan fast charging ve nia Redmi Note 8 Pro hi 18W ania Realme 6 Pro hi 30W anita VOOC 4.0 anita VOOC au hi a chak khop maya ke pon kam mang chin to a charge chu chak thak khop mai hei hi sum dong te le ai charge reng man lo tan chuan man chi khop mai charge chak hi ti chuan heng phone pahnih te hi kan han Khaikhin ta ka khan uluk takin in lo ngai thak ka ringa angma ni khan han Khaikhin chin ula enge thazok ang kan sei ve khan enge sangjok te khang te halo ngai tu chun zom ula thazok in ti kha hindu zong te lo ni chon in lei dai don nia chuan tuna kan sei ba ka khan zawh bel du emo Hriat bel du in nei emo ani chuan comment section lama khan milo zawt thei reng boka tin next video hian enge kan compare le ang ti te nge in du a processor sai fia na chipset sai fia na megapixel sai fia na tiang chi te kha tiang kha in du chuan enge mo zok kha in du zok kha comment section lama lo sei ula a video ron ti chu le te kan tumanga chuan ka channel te ka video te tha in ti chuan min lo subscribe sakula min lo like sak bokanga ka video thar te in lo mu zel thei nan apia notification bell kha min lo on sak bok don nia